ole hun thatak mai min bot sei sak le tu kan pa pathian chu fakin sela in zawa in Christmas chi bai kan buk chawani ole pathian tu thiang hlim ngai to hona kan nei le dona thinlung le ti tak zeta lo thlir le turin Krista mingin kan som chawani pathian tu thiang hlim I lo chirang u chanchin tra mathaya bung ni chang kwa atangin I lo ngai thlang tin lal thu chu an thria an kalta a tin ngai te khotsak lama arsi an mu kha naute omna chung zon a thlena adin ma lo chua lo zong ama akal zela tin arsi chu an muin an hlimna sa ema tin arsi chu an muin an hlimna sa ema pathian ina tu thiang hlim kan chirte kan zatan atharin mal min som sak thiro se amen ole voinia kan thucha thupui tur chu eng kan muang zela kalte chu eng lian zok an muthin ti ani don ani ole kan pathian thu chira khan lali so Krista pian chungchang kan muwa lali so Krista pian la hianin pathianin alo pian thu hi khovela mi nuai nung berle mi tena enga ma an ngai lo dai kil kara beram veng tu te nena le mi fing mi ro pui ar si chan chin zirmi te nena pathianin alo puanga hei hian enge tharau lama min zir tira tum kan ti chuan lali so Krista hi mi nuai nung berle mi te berle mi ra thei berle mi mol ber ran veng beram veng mai a daikil kara ram noya riaka mi nuai nu bertele mi fing mi ro pui ar si chan chin zira thiam na sang tak nei tu te tan po iso Krista chan chin thra hi mi zong sung huap chan chin thra ani ti hi chiang takin heian min thil ani ti chuan voine kan han soitur tak chu eng kan muang zela kalte chu eng lian zok lalpan a mu tir thin ani ti kha kan sermon thu pui tur ania tuna khan mi fing te chan chin kan mu ani lali so Krista lo pian lai khan mi fing te pathianin an hnena aronin puanga heng mi fing te hian ar si chan chin an zira Davida thatangin Zakopa thatangin ar si alo chuak don ani tia pathian tun lo soile zol nei ten lo hril lok te chu zirin le ar si chan chin te chu anan zir khan wana ar si danglam tak mai an moni eng danglam tak mai an muwa chu ar si an mu chu ar si dang nen ai nang lo tlat mai ni eng ro pui tak mai aneya chu ar si chuan chu mi fing ten anan mu khan khovela hian lal danglam tak alo piang don nia an ma nia khan hriat tirna an dong tlat mai ni chu mi fing te chuan chu an ar si mu chu an zui ta ani eng an mu chu an zui ta eng an donang zelin chu eng hruaina chu zuin an kalta ti kha kan moni te chuan chu ar si eng an mu chu an ena an hlim em maya an chin lunga khan hlimna mak tak mai le danglam tak mai kha an naya te chuan ar si chu an zui zela an kal zela lali so Krista chan chin lo piang tur le khovela hian midanglam tak dalal danglam tak lo piang tura a om ni an hrian na chuan an thin lunga hlimna na sat tak mai anei tirani
ti chuan an kal zela eng an muang zela an kal zel na khan Jerusalem an lo thleng ta ani ti chuan eng an mu chu Jerusalem a ar si eng an mu chu ding si lo khan an ma ni ngai dan le an ma ni rin danin lal lo piang tur chu Jerusalem lal ina piang tura ngai na thin lung an ma ni ngai dan kha an tho chua pui ta a chu chuan thil rap thak tak mai aron thlen ani ti ka kan mu ni an eng mu chu an zui talawani chu eng an mu an zui zel lai ka chuan an hlim em an ngai dana an kalma kha chuan an thin lunga hlimna a oma an eng muang zela kal kha ani tlat ani ma se an eng mu chu zui talawa an mani thin lung ngai tua dan le ngai dan chuan han tho chua puya lal ina piang tur an han ngai awang khan Herodai na chuan lut ta ti kha kan mu ni Jerusalem a khan ti chuan Jerusalem a Juda tel lo piang chu khoya nge tian va zo khan Heroda chuan nasat tak mai khan makti in a aya ro puile thil ti thei zok lo piang tur chu a thik ta a ik sik ta fing vervek tak mai in ti boral dan chu azong ta ti chuan mi fing te chu ar dil chu takin azot chuaka ti chuan chibai in va bu khuna keipon chibai ka buk ve thena turin ka ne na lokalula a chan chin chu min ron hril le don nia ti in a cha ani ti chuan chu enge ar hen kan ti chuan naw sen kum ni noi lam poi soi reng lo te suat na kha na sat tak mai a thina rap thlak tak mai kha a thleng ta tlat mai ni kha thil thalo tak mai ran ir chuak ran ra chuak kha engwanga lo chuak nge ani kan ti chuan mi fing te khan an eng muang zela an kalwa an mani ngai dana an pen san ta ka wang le an eng mu chu zui talawa an pen san tak awang khan kha chian rap thlak tak mai kha alo thleng tlat mai chu chon enge tharau lam nuna min zirtira tum kan ti chuan voine ring tu te po tharau thiang limina eng min pek ang le min kai hruayang zela kal tur kan ni mo chu tianga kan kal chuan kan thin lunga hlim na te lom na te thamuan na le lung oina kha tharau thiang lim chuan min pe zela lim takin chu eng chu zuin kan kal thin amaro chu kan eng don tharau thiang lim min hruai na chu kan hoi kir sana kan pen bo sana mani ngai dana kan kal chia khan enge lo thleng thin kan ti chuan chiat na te van doi na te alo thleng thin keimani chunga mai po ne lovin kan mi hring puite kan chen puite kan thenom ko veng te kan in chung khura kan fa te na te hian alo thleng thin boina le har sapna tharau thiang lim eng kan muang zela kan kal lo chuan chuan tluan lo na muingil theilo na hrisel theilo na emo kan nuna alo thleng thin mi fing te po khan an eng mu kha zui talavin an mani ngai dana Jerusalema naw sen lo piang tur lo chu lo piang tura an ngai na awanga eng an don an mu an kal pen san chia khan chian na lo thleng tang khan voinia ring tu ten kan eng don tharau thiang lim hruayang zela kan kal lo chia hian thina te chian na te boral na te kan chunga alo thleng fo thin ani chu vai u nau du tak voinia hian I eng donang zelini kalem mi fing te kha an ek donang zel kal talwan pen san na kha chian na thleng ang khan voinia I eng don tharau thiang lim I thin lunga in puan na le a hruai dan ang zel che e kal lova I pen san thina wang khan enghar sat na le boina nge inuna lo thleng thin ti hi ngai tu anga yem zana hian in ngai tu apoimo khop mai ring tu tam takte engwange kan har sat thin engwange kan nuna boina lo thlen thin engwangin nge kan Christian nun te aro tlok thina engwangin nge pathian te hian min hoisan ta emo kan ti thin le kan nuna te hian tharau thiang in pol tharna te dong hlei theilova kan om thin le kan ti chuan kan eng mu
tharau thiang lim Bible min hriat tir min zir tir anga kan kal thin lo na hian kan nuna vuak na le chiat na le van do na le ro tlok na hi aran thlen thin ani ti unau teu chiang takin kan hmu ni amaro chumi fing te kha enge an chunga engtin nge an lo om chun zom ze kan ti chuan chutia lal ina azuda te lal cholo pian tak si lawa chuan an eng mu an pen san na tang khan eng lam chon hoi kir le ta ni ti kan hmu ni arsi an zui thina kha an pen san tak na tangin an zui an lo hoi san tak arsi lama chon an hoi kir le ta chu arsi zui chon an kal le ta ni ti kan hmu eng chu an zui thar le ta ni ti kan hmu ni ti chuan chu eng hruai na ang zela an kal zel ta ka chuan a to pa chuan eng lian zok lali so Krista chat tu na nun na min petu pathian fa pa chu mit nge mai an va muta chi ben va buk ta eng ina a hruai ang zela kal te chuan eng lian zok an dong thin tiang khan tharau thiang lim hruai na ar si eng kai hruayang zela an kal zel na khan pathian fa pa iso Krista eng ro pui tak mai chu an va muta ni kha an va tong tan nol mai ni kha chu chun an thin lunga hlim na le lom na sat tak a thena chu mai ni lovin an ro bom te chuan honga mo rangkachak te bero te mura te chu lali so Krista ni na chon an hlan ta ni kha awan ro pui em chu eng wang nge kan ti chuan an eng mu an pen san ta ka tanga an lo hoi kir le a an mani hruai tu an zui ar sia kha an ran hoi kir an zui thar le atang khan iso Krista nen chu an thleng ta ni ar si chuan Krista nen a hruai thleng ta an eng mu chuan eng lian zok mu turin a hruai ta ti na ni chu apoi mo te ro mo unau tu voini a hian chu chuan min zir tir tum chu ring tu ten tharau chiang nim hruai na eng kan mu le kan thin lunga lalpa in puan na le Bible thu kan chiar manga tharau min hruai ang zela ke kan pe na kan kal ani chuan Krista eng lian zok ne na hian min hruai thleng nge thin ani ti unau tu chiang takin min thil ani chu wang chuan zaina hian ring tu te u in ngai to ela he Christmas lo thleng mi fing ten ar si zuya iso nen hruai thlen an omang khan nang le kei po min hruai tu eng tharau thiang lim kan zui zel chuan Krista nena Krista ke bula Krista nena thuk tak le ril taka in lai chin na in kung kai na len dun na nun tak nei turin he eng hian min hruai thleng don ani ti una tu chiang takin min thil ani chu wang zana hian in ngai tuang u khai kan nuna hian eng kan zuyam le ring tu te nuna hian tharau thiang lim in puan na eng kan dong thin ani ma se mi tam takin kan zui lova mi fing ten an pen sana chu chuan chian na a thlen ang khan voine ring tu tam tak ten kan nona tharau chialim eng kan don kan zui lo awanga kan chunga chian na lo thleng le nun khoro na lo thleng thin te hi kan in ngai tu har angai ani chu vain chu tiang ni lova tharau thiang nim hruai ang zela arsi an zuya isonen hruai thlen an omang khan voinia min hruai tu tharau thialim kan zuya tharau thiang lim ang hruai ang zela kan kala eng Kristanena kan thlen ve thei nge hi lalpan min du ani chu tiang ni tu chon voinia hian ho kan eng huang zelin ikala u khai eng lian zok iso ke bula Kristanena min hruai thleng tu tur tharau thialim eng hi izui zelang u khai chumi a chuan kan nun hi in tu lu tang u chumi eng kan dona chu izui zelang u ti hi zan han kan soidua chu tia kan zui zel chuan iso Krista nen hian thuk takin ril takin nge takin kanin kung kayanga kan nuna apar chukanga chu eng chun nasat takin mi te min mua eng chuak donani ti hi chiang takin pathian thuin min hril ani athu cha kan soite lalpan kan zatan atharimal min som sak thero se amen